MS Collection channel thlirtute chibai leh vek ule. Vawiin hi September ni 24 thawh tan ni a ni a. Dampa East Block Conference neih chungchang leh news kan neih ang ang te i lo ngaithla leh dawn ang u. Dampa bial mipuite kalphung thar ke pen ruala ke in pen ngei theih kan duhpui a che u, Ke Sap danga Home Minister. September ni 26 2025 khan Kanghmun khuaah zpm Dampa East Block Block Conference nei a ni a. He hun hi Pu Ke Sap danga Home Minister chuan khuallian niin a hmanpui. He hun hi Pi Lalrinpuii, Health Minister, Pu Lalfamkima, Deputy Speaker, mla pathum, Adviser to CM, Doctor Lorraine Lalpekliana Chinzah, Lunglei HPC Vice Chairman Pu Vimal Sawmtluanga, Thalai Headquarters President Pu Jeje Lalpekhlua leh Dampa Constituency By-Election Official Candidate Pu Vanlalsailo te pawhin hmanpuiin party mi kalkhawmte hnenah thuchan sawi. Pu Ke Sap danga chuan thahnem ngai taka rawn kan bawl ho laiin helai bialtu mla in chatuan ram min pan san a, a hnathawh chhunzawm a, a hma bak te hlen a, hmasawnna thar dang tha zawk thlen tir turin Dampa bialah kan inzawrh a tul ta si a. Hetiang hi kan dinhmun a nih takah chuan he bial hian hmasawnna chak zawk hmel a hmuh theih nan sawrkar lai party kan rawn inzuar a ni. He by election neih tur hi Pu Vanlalsailoa leh Pu Thangte emaw Pu John Rotluangliana te emaw inkhinna ni lova, kalphung thar leh kalphung hlui inkhinna a ni. Sorkarna kan chelh ve leh ni za chhunga thawh tur Chief Minister in a puang a, a Minister te sem vek a, CM berin min vil uluk em em a, Minister te pawh kan hah hle a ni. Kan pu ber homework min pek chu Pathian zarah kan ti hlawhtling thei vek a ni, a ti. Pu Sapa chuan zpm sorkar hmalakna te hi puan vek sen a ni lova, tun hma atanga mla te leh khawtlang hruaitute, mithi chhungte luhaina thin ruang phurh chu sorkarin ruang phurh man a tum vek a. Tar pension pawh cheng 260 ni thin kha cheng sangkhatah kan ti pung a. Hun vawn dik kawnga sorkar hmalakna te chu sorkar hnathawkte pawhin min zawm that sak em em a. Aizawl khawpui traffic tawt hun pawh a insawn hma tawh a ni. Vaibel che 140 chuang man sawh thing kan lei tawh a, corruption dotu ten an um an um hi minister te zingah kan awm ve lova, khawchhak lam atanga dan lova kuhva tawlh ruk leh a behbawm nasa takin kan do va, sorkarin pawisa hehna construction work veng turin project monitoring committee din a ni a, kan sorkar kum reilo te chhunga sorkar hmalakna kalphung thar te hi sawi vek sen a ni lo, a dang tam tak a la awm a ni. He kalphung thar hnathawh mek hi min thawhpui a, a fatu ah tang a, he bial pawhin kalphung thar ke pen ruala ke in pen kan duh a. Pu Vanlalsailo atan thahnem ngai taka che chhuak turin party mite leh bial mipuite kan sawm che u ni, a ti. Pi Lalrinpuii chuan zpm sorkarin Zoram tana kalphung thar a thlen tam tak zingah kut hnathawktute thlai thar chhuah sawhthing chu sorkarin a leisak a, hei hi thil thar a ni. Sawhthing man teltute hlim hmel hmuh a nuam tak zet a. Health care tha leh changtlung tak mai mipuite tan kan siam a. Sorkar damdawi in ni lova Golden Card hman thei a siamtu chu zpm sorkar a ni. Natna in a tlak buak, sum harsatna avanga rum mek te lawm hmel hmuh a nuam hle a ni. Ram hruaitu kan nih chuan Pathian ṭih hi a pawimawh em em a. Mihring invawng leh Pathian ṭih mi Pu Vanlalsailoa candidate in nei hi ka lawmpui a che u. Dikna nena ram rawn bawl tur leh retheihna lo tem tawh a ni a, mi dinhmun hrethiam tur hi lo vote tling ngei turin ka sawm che u ni. Dampa AC by-election candidate Pu Vanlalsailoa pawhin thusawina hun neiin kum 2023 ah mla candidate atan hotuten min dah a, theihtawpin kan bei a, tha leh zung nasa taka kan sen ral hnuin mipuiten keini aia tha zawk tur nia an hriat kha vote tlem tein ka hneh ta lova, A chak lo dinhmun a han din chuan party mite leh min duhsaktute rilru na ve hle a ni. Ram pumah hneh takin zpm party in sorkarna kan siam zui a. Dampa bialah a chak lo zawk ni mai la sorkarna fawng chelhtu party kan nih avangin bial chhung thil pawimawh te leh mimalin mamawh an neih te theih tawpin kan um zui ve a. Hetih lai hian kan party lama hotuten mla tling lo te bial vil zui rem an ti ta lova. Hotute thu a zawh awm avangin langsar takin bial tan pawh ka pen chhuak zui ta lo a ni. Helai bialtu mla Pu Lalrintluanga Sailoin hun lo takin min boral san ta a. Hotute remruatna in by-election ah candidate ka ni leh ta a. Mipuite leh party miten hlawhtlinna kan chan ve theihna turin min puihna ka mamawh tak zet a ni, tiin a sawi. Vawiina Dampa East Block Conference hi Block President Pu Lalthanfalana kaihruai a. Pu Lalfamkima mla Kolasib leh Pu Silalnunnema Chairman, Campaign Committee te pawhin thusawina hun an nei. Doctor C Lalrammawia, Campaign Committee Secretary in report pe in, Dampa bialah zpm party zawm thar mi 752 an awm thu ngaihthlak a ni bawk. Ziaktu, Eddie Lalhmangaihzuala, Secretary, zpm General Headquarters. Issued by Media and Publicity Department, zpm General Headquarters, Mizoram Aizawl. Dampa by-election vangin Anthurium Festival thar thawh leh dawn. Mizoram sum hek miah lova siam thin Anthurium Festival rei ek a neih thin chu zpm sorkar hnuaiah Leitlangpui Festival tiin a concern Minister Pi Rinpuina sawn a nih kha. Leitlangpui Festival hi funding source dang hmanga siam mai tur leh Anthurium hi chu a kal ngaia kal mai turin kan han sawi thin a, mahse ruling workers ten phuahchawp festival hi a tul lo, a tawp hi a lawmawm an ti thin a nih kha. Mahse tunah an Minister in an thar thawh leh dawn thu a sawi leh ta a, by-election neihna hmun tur lo ni nen, a hma tawp ta lawm em em te khan in sawisel dawn nge a lawmawm in ti dawn le? Dampa bial by-election thlirna David Sailo Phuldung sei bial a ni atanga by-election tum thum neih tawhna Dampa bial inthlanna tur hi a vawi khat nan thlir thuak teh ang. Sailova versus Thangtea ni dawn. Inbei tur te hi a chiang sa ruai a. Pu Thangtea mnf leh Pu Sailova zpm an ni dawn tih hi tu hian nge chakna chang ang tih chu hunin a hrilh ang a, mla vawi ruk tling tawh leh vawi khat mah la mla lo an inkhing dawn a. 2023 inthlanna tla ve ve Pu Sailova vote 300 tling lo deuhin a tla a, Pu Thangtea vote 200 tling lovin a tla thung. Pu Sailova hi opposition lam thukhawchang ni miah lovin he biala by election a awm dawn tih a chian chiah khan An party chhungkua ah din tum an awm tih kan hre vek a, kha khan he biala dinhmun a ti chiang ber mai awm e. Pu Lalruatkima Aizawl West True a din hmasak ber tum khan Pu Thenphunga a hneh lova, mahse a tlak tuk atangin bialtu mla ang maiin a taima a, a vil zual sauh. A lehpeka tlin chian zia kha kan la hre awm e. Pu Sailova hi Dampa bial a tlak tuk atangin Dampa bial chu sawi loh, politics reng rengah a reh zui viau a. An party hi a hre chiang tu ber an nihna chu candidate tum ngam an ther nghal fur kha a ni. By election dawnah vung a rawn chhuah thar leh chauh a tih theih. Zpm sorkar hnu kum hnih dawnah by election tur a nih avangin mnf emaw party dang hian an palian an ser a tul ang tih reuh reuh laiin mnf leh Congress in palian an rawn ser chat a. Politics an man dun viauin a lang. Hei hian awmzia nei pha mai thei. Congress leh bjp pawimawh. Mnf tan bik a pawimawh khawp ang. Kum 2023 inthlanpuiah khan mnf mla zingah bial 20 velah 2080 inthlan aia vote hmu sang zawk, mahse tling zo chuang lo, Pu Zoramthanga chhiar telin an awm. Kha kha a chhan ber chu mnf chhiat thut vang em em a ni lo. Congress chhe lutuk zar kha zpm in an zo a ni ber. Tun tum inthlan turah hian bjp leh Congress hian vote an hui tam viau chuan zpm hi a tuar ber tur niin mnf an van nei thei. Thaw vuk vuk kha. 2023 inthlan dawn khan chawhmeh zuar zirna in lian college student thleng khan tun tum chu zpm en chhin ang tih kha tunlaia trend tlukin a kal na a, a thaw vuk vuk a ni ber. Thelhtu reng a nei lo. Kum hnih dawn en chhin sorkar kan hrawn hnu hian kum khat liama inthlan hmachhawn lian deuhah SDC Sinlung Hills-ah ruling an tla nghal dawp. Tun hnaia Phunchawng Local Council inthlanah mnf panga zpm pakhat a ni zui leh ta bawk a. Dampa bialah hian nghawng nei tak maw? A nei a nih ngai chuan nakum lawka AMC inthlan tur a nghawng dawn a, chu chuan a piah lawk 2028 inthlan a hril chho ruih dawn ti lang reng. Pu Sailova hi a thli thaw vuk vuk lai inham tang zo ve ta lo a ni a, a thawt zeuh zeuh hnu hian eng tak ang ang maw? Serchhip by election ah Pu Lalduama opposition ni chunga hneh taka a tling ang mai kha thil kalphung a ni ve thei tlat. Sorkar mek nihna a rik rin tawh chuan Minister zawng zawng nen feh chhuak mah se hne awm a chang mai nih kha. Tla ta se. An pahnih hian tla ta se tih buk sak chhin ila. Pu Thangte hi Senior Vice President a ni a, lo tla pawh ni se kum 2028 inthlanah a din leh din loin kawng ro a su vakin a rinawm lo a, party a nihna pawhin a tuarin a rinawm lo. Opposition an ni miau a, awm tihpuinain a reh zui maiin a rinawm. Pu Sailoa erawh a tla nih chuan an party office ah pawh be tha viau tu a tlak cham nghal a rinawm a. Chu pui luih luih ngam tawh nihna hian 2028 a ding leh turin puitu a nei a rinawm tawh lova. Politics a vui liam hial a ngai ang. Tin a tla nih chuan Pu Sailova tlakna a ni dawn lova, ruling party zpm tlakna a lehpek inthlan inkhai diat chho ah an party vaw chhe chho zui tu ni ngei ang. Pu Thangtea ai hian tlak chungchangah chuan pressure a tam zawk hle a ni. Tling ta se. Pu Thangtea hi a tling a nih chuan an party kalphung enin Leader of Opposition a nih zui a rinawm a. Kum 2028 ah Dampa bial bawk hi confi takin a vil zui leh a rinawm. Mnf an sorkar zui a nih phei chuan thil tih theihna thuam zui niin he bial tan hian a thawh hlawk fu thei. An sorkar zui lo erawh chuan Opposition mla niin Dampa hian a politics hun hnuhnung a hmang zo ve tawh ang. Pu Sailova hi tling ta se a minister dawn lo tih lang reng a, kum 2028 ah pawh tling leh se sorkar se a minister chuangin a rinawm loh. Tuna zpm mla te dinhmun en hi chuan Dampa bial tana thil ropui tak su kaw tur hian a tlinna hian kawng ro a su tam lo mai thei. Amah a mla nga chu chu a nih deuh mai hmel a ni. Dah tet thei lo. Pu John Rotluangliana INC leh Pu Lalhmingthanga bjp te hi dah tet thei an ni lo. A tling tur tichiangtu, deciding factor, lian tak an ni thei. Nakinah chuan Central bjp Minister thlengin an rawn campaign a rinawm a. Chutih laiin he bial intineitu thei tak Congress hian mi nghet an nei nual dawn tih chiang bawk. Sawi tawh angin anni pahnih hian ruling paihthlak kawngah an thawh lawk ber ang. Pu Lalhmingthanga hian kum 2023 inthlana Congress candidate a nih lai kha a phak zan tawh lo mai thei a. Khatih lai khan Pu Sailova ai hian ding ta se a chakna a sang hlein a rinawm. Tun chu mai rawh Congress palian Pu John-a hi a pha kher tawh lo mai thei. Pu Sailova chawr chhuahna khua erawh vote pawh darh chu a la nei lian viauin a rinawm. Minority pawimawhna Sorkar kal tawh reng rengah Autonomous District Council, MADC, LADC, MADC ah hian ruling in sorkarna an siam zui fo thin. Tuna kan sorkar hrawn mekah hi chuan ADC ah sorkarna chelhna bar kan nei ta lo hi thil mak tak a ni. Minority politics an thiam lo nge an tum lo hrim hrim tih zawhna awm thei tak a ni. Dampa bial hi East leh West Block-ah minority, Chakma leh Bru te an thahnem hle a, an ni laka tlak tlum hi chakna tham tling a ni tih 2023 inthlana mnf chakna khan a hril thui khawp mai. Zpm candidate hian minority politics a thiam lo chhunzawm emaw, ADC pathuma an sorkar hleih theih lohna hian dampa bial thlenga hlet a chhuah nih chuan a pawi thui thei bawk dawn a ni. Tlipna, Vawikhat thlir thuakna a ni a, EC hian a hun han puang chiang se, an campaign dan thlir chungin la thlir ho leh tum ila, a lawm lut tih vel hian vote hmuh zatah kawng ro a su thui lo tih kan hriat vek kha. Party a nihna chelh mi tlem te pem kual mai mai ai hian ngawi renga neutral hi an hlauhawm zawk. Zpm sorkar hnu hian damdawi tawlh te, kuhva tawlh te an man nasa em em a. Opposition party ho chuan zpm sorkar avangin damdawi a hluar, kuhva hluar an ti letling hlauh. Mahse a hluar thar hluai ni lovin a man theitute kut phuara hun rei tak a lo awm tawh vangin an zalen a, man thei lovin an lo awm zawk a lo ni. Zpm a sorkara a man theitu turte kut phuar an han phelh sak a, sumdawnna tenawm zawng zawng kalpuitute dimna tel miah lo a man fai vek tura thuchhuah an han neih meuh chuan sumdawnna dik lo kalpuitute an man ta sup sup a, kuhva phei chu an reh ta hmak mai. Thu lawmawm a la awm cheu. Mizorama development lian tham lut tur, khualzin mite leh a ram chhunga awmte tana thil hlu tak ni thei tur, skywalk leh ropeway siamna tura sum tam tak ti ching pen a, eiraltute chungchang thlengin he sorkar hian a um zui zel a. An chhuina kal zelah mi pakhat chu an man ta der mai. Mi engzat nge he ram tana pawi khawihna tenawm taka inhnamhnawih hi awm ang? An chhui zel dawn. Man tang eitu mi chal lang tak tak te an zan mu tui lo tan an tih chu. Hei ringawt pawh hi zpm ka vote hlawhtlinna niin ka hria. Damlo kanna leh tawngtai sakna. Dampa biala hun hmang mek Doctor Thangte chuan vawiin khan Phuldungsei PHC tlawhin damlo enkawl laite kanna pek bakah tawngtaina hun a hman sak bawk. Doctor Thangte hi Dampa bial by election awm tura mnf official candidate a ni a, Tunlai hian Dampa bialah hun a hmang mek a, bialtu mla tana duhtu an tam bakah Dampa bial mipuite ngainat leh ngaihven a hlawh zui hle.